kho mu chu kamit tui tla chuan ati phe ruai thei engma po ka muzui to lo phim hurro ti thom ka hriat ruala thil ri chor le ka nat zok ruala ka zoi ngal vek chu ka hriat thei om chhuna ni Zanlai thuruk episode-8 Ziaktu MSI Hrahsel Kalu na ngut le hai deuh cha awang chuan men po ka meng than hei thei to lo Kalu na zet chu soi lo kamit la chu a chuak done moti tur khopina tur ut le ngala muang changa ka har chu ruala ka mu masak ber chu ceiling varsar mai khani kabul vela rak deuh nok thom ka hriat rualin theile theilo hian ka hoi chuak ngala damdo ina ka lo reng ti reng ka lo in hrelo ilo har to mo I thaim ilu lo kha na zuali neem I tak sadangte titu nurse lam chu ka hoi ngal wata eng tianga helai hmuna thei nge mo ka ni le ka hriat nun ber kha chuan kholaya ka kha ni sia tu na la chhuna ni dai to le ngala ke hi eng tin nge ka zui tak le ilo har to mo titu chu ka nu o nge yani nu heta ngai tia chuan engtin nge heta hian ka theya ka lo ti ha a ka kut ding lama chuan ripala in vua ka lu la chu bande sina in tuam cha luk le ngal ni zan thil theng eng mai hre to lovem ni I chuak kha motorin a su che a helai hmuna hian jo su kha na hruai che lom ka nu in a ron tia tu jo su mo ka lo ti ha a ni zana su tu che khamole ala ti tak deuh ni zana min su tu mo te na ngai na hrelo fe hian ka tia ka hriat to ber chu ni zana thil na zok mai ka hriat ruala ka zoi ngal veka a thim ngal vek kha ni mai o ni zana mole eng mai hrelo tak takamo ni zana dam doina hian ria ka lom tu nei run har chuak chia atile maya ka lu la chu anatur ut le ngal eng tin nge ka nei hriata kaluna zet dom wang pa chuan ka tia kamit la chu akham thum bok nen men po ka mengam lo ka thoin ka lu hai chu bok sia kamurem le ngal thuai bok ni zani lo ho harlu tu kha ka lo phone che a helai hmuna hiani thu min hrila lo mole I phone lo chang tu khan atim maya ka phone chu tuin nge lo chang ka ti le chuan ilo har to mo ati zia khop mai ni zan kha chuani har hlei theilowa kan mang ang man lu tu kania mi pa pakhat hian a ron ti ngal thuaya chu pa lam chu ka ena mi pa pakhat smart pants le kamis sen du kha hiani a tarmita bun rana a mela fel fai phiana a kamis ban chu a kiu zona a thlep chowa a in cheidan phung le a khosa zia chuan mi pa ngai tak chu ani don ti hai ruala ni lo ka ti pal lutuk joshua kania ni zan khan ka tum wang reng po ni lovin ka lo supal chea eng lowania ka phone ka en zok khan ka lo dai pia deuh hretani min hre thiam theyang chu tiro aron ti chuan makti mel fe hian ka lo en hawa ka mu to nuwa ang riau le ngal o ngai dam lu tu ke keipo ka kalna tur en lo khopin ka kho save thawaniang I thiam lo na po lo ti pa in han tho le ka tuma ka luron hai zoka chuan ka mu le chiang lu tuk ringot mu hadam ro ti pain kamu tur chu joshua chuan min ron pui ngal thuai boka kalome kalo ti sap mamo dang ila neem min ti chuan kalu ka thinga anui suka akal son ve ngal mai bok nunglama tang chuan ka enzui renga asam chu uluk deuh taka ame ti hairuala nilowa a hnarngul sangwa maile a khaberu kual nal zet le among chingla chuan atilang nal zuala abana chuan a vein kal chu alang chiang hle bok izia deuh to em kanu ina ti rual chuan ka phone bok chu ka lakanga ka phone chu metengin sai sang puya online le online lo chu ka check masak berani a online reng ka chan chinaron ngai tu azui chuang mi lo thei hi amak ka ti ni to sual ka tok ti a hrelo po ani ma na le ma se ni zana in muturin kanin ti ama alu lang lova khamia wang ringot po khan ngai dam dil chu a phu ani chu mai ni lovin ke in be sei nei taka ka lo nga lai khan me chedang nen an om ti phat rual lovin ka hrebok
kha wang po khan in thiam lo na chete po an nei mi alo ti na ania eng ang mi pa nge mo ni theile alu kal lo wang po khan in thiam lo na chete tal chu nei tur ani ve nia chu tiang ani la ya voi khat kol chu soilo text tak ngial po anut chia lo chu makkati eng ang mi pa nge ni khoya nge mi pa gentleman tak mai sai sang pu ya kha om tak le khoya nge om tak ama hi ka du le ka nga ber chu ani meo mai si izia devem ni kan nu in ron ti le chuan ka lu ka lo bu ngata tho chuak khalin in chunglam chu ka mel ran ringot nurin siam chuin in pe to chuan ma zu le dip khai kha zo tre boka ngak zo vila ka wa thla don cheunia Joshua chuan na ron ti a min ron mit sir ro zau ti ka hai lo bok chu tiang ngai hle nem taxi in kan kalma yang kan nu chuan a lo ti wata nilove ka thiam lo wania dam doi man le hospital bil po ka pevek to nia ala tiang deuh le ngal tlangwal chu tiang ani phei chuan awa in thla hrun om zok ve mole kan nu bok chuan a ti le a ma zuali ta na ka ti thei ve om chun te po ani ma na Joshua chuan min ron mel zau pa hian atia a thiam lo wania chu tiang em a tiang ai mi alo ma se a thiam lo wa mo phurna lai ro apui tlingin mi pa tak zetani ka ti lo theilo wani avalom om don ve o zan in ala dam doi nai lo om tlai war ve thak boxia I chaw to via vin karing kan nu chuan atia anin belai chu ka en renga he pa hi mu to na ka nei ria vin ka hre thin le ngal eng tin nge ka hmuwa ka hriat po ka hre chuang lo ama a hian eng tin emo tak hian ka mi khwal lo ru ria wani ka dripa zo chuan Joshua chuan a karla chuakin kan in lama ka nu nen min thla pheya keima wangina office lo ringot ti na ania le lam zong taka ngai tua phei chuan ka van nei latling zok tam tak chuan an mi sut chu an ngai tua lo chu soilo an sut ngei te po an ti an lo ti nan pha ani nga ya chu ti lai kar ani in min buai pui char chu van duai van nei dik tak kani kar kan chuan chung zong chuan Joshua chuan min ron mit sir le zau thin ti ka hai mi alova engi motak soidu anei ti ka hai big lo ka va ena piang chuan min lo mel ve zel le ngal mazual greenland ai lu thinem ati tange nge a o lu thine ikal ve thina mi hoi phei pa chuan ka ti ve bok higher class 12 roll number 10 section A hreto lo mo ati chuan kan nau pan lai deuh ka ngai tu chuak ngal zoka phok fe ama en pa chuan Joshua nangma Joshua khamo ka ti ngal wata nui suk hian min ron mel zoka traffic ron jam thun zom le ngal bok o kha Joshua ngei kha ati chuan ka lo lai deuh ngal ringot nia tua hi greenland kan kal lai khan ka star thei lutuka ama po hian a in hria nei in ka hre thin ma se ka pa strict e ma wang khan ka bengam ngai lo ka du thu kha hril ve ni ila chuan kan in ngai zong ve ngei khan ka ring thin ama po khan min du ve ngei ni in ka hria ma se meichia zok in wati masak kha ka ngam tabik lova ani class 12 ania ke class 11 kania a hnu lok khan chuak zuita a khami nu atang khan kan in muzui le tami alo khovel hi chu awa hanjim tak nui sak chuan ka lo ti maya ningot mai meichia hei zat oma nang ber kher karon su chenia a oi om lo ma zo kani nui suk pa chuan na lo ti ve maya ka suang tu na chuan greenland kan kal lai min ngai tu chhuah tir lo theilo school konga nu siam te dora vur sen kan leilai lai te kha ka mitha aron langhal uai mai school a compact kan paya wanga kan sarin surprise che kan neya jing assembly na min ko chu zong po kha ka mitha hian alo langa tlailam class bana second hand thing turin kan thian ho khan kan enjoy dia thin an nuam ve theiani o khang hun laya kan second hand thin kha kan hak tak po ka hrelem lo kan leng nuam ti vel khan kan thing vel mai ani voi khat phei chu kan class bunk sarua tan min hmu pal lawa bazar vela kan tlan chiam po kha kala hre take hun hi a local chak tak zetani in omna nga ya khana mi in la om renga Joshua bok chuan atia oni e kalo ti mai thung
ka en chian hnuah le a in soita ka chuan khan Joshua kha ani ngei ti hai rual ani lo a hawa rual that te po kha ala ngai renga anui pa a khabe zum nal zet lang thin te po kha ala pa ngai renga ni bok hi mole a ma ain alang thadai jok le ngal mazual irem ti chuan I number min pela tero ati chuan a phone hi aron phora kalo taipa safe ngal ro ati awangin ka safe ngal mak bok engtin nge min hriat zoka ka ti chuan enga nge ka hriat lowang che fiam thu fe hian ati le a kan traffic jam po atol ve shet mai a oi om lo e mai a ka ti chuan anui chuak khaka tak ati ra chuan ka hrebik lo che ma se inu ka kola alo la khan ka hre chi a che lom chuan ipa chunga thil thleng kha poi ka tilu tu kania ati le supa ningot mai ka tiringot ati tu an chui chuak to em ati le a ai drugs lam thila ni wang khana khesi a confidential riawa ma se tu na hei ka boi pui ve zela kan ti ve thei mai tura ka ngai ka ti le a pui ngai chuan soi hre su o thian ka nei ve nual ania ati chuan ka lu buzui ve ngat nunglama thu ka nu ka ngai tu chuak ngal zoka nunglam ka zuk hoi chuan tui em hian alo mu hil dai le ngal a chau dio waniang ni zan khana mu mi alowa Joshua chuan atim maya nang poi chaw ve lo mi ka ti chuan mi pa lom kan ni nui suk hian atia mi pa ni wanga han chau lo kher ka lo ti sep mi pa te chu meichi a in kan tura feilom meichi a chu voi khatin tlai war chuan in maya bol zela ati chuan ka lo nui chuak haka I hredik ve tho sia engtin ngei hriat ka ti lai na soidu der lo le ngal reivak lo kan ngoi dun wang hnuwa ka lo me o ka ti chuak ta nge a ka sut wang che in mo fiam thu tak hian alo ti le a ami zia kha ala pa ngai reng mi pa fiam thu du tak kha ala ni reng sai sang puya ang lo takin eng wanga sai sang puya chu tun ang huna ngai tu chuak nge mo ka ni vei chu le eng wang po chu ni se nakina lom thu soinan thing pui hang tui tak ka lo len huna min lum don nia nui suk hian atia tereng mai apo hanga tin oniang kurtai main ka ti chuan anui chuak ve hak mai bok thole ni zana nia kanawa thiante birthday lomna kala kanui ro ko than mai che in khom lama kal ve thung ke main ina chuan ka oma an tram chum tur vel ka sik mial bok Joshua nen khan mania kanin mu ba kha kanin mu zui le tammi alowa mi po aron bezui to lem lo chu tiang bokin sai sang puya poin min ron bezui ta bik lo biak zui ka du lo wangin a chan chin engma ka hre zui lem lo khamizan ka kol tu zana khan zualtein min lo kola sai sang puya chu khamizana lo ho lo thu le khamizana omna chin kha hriat lo thu min ron hrila ka ngai sak ru reng na chu ngai sak angin ka om zui du lem lo accident ka tok ti te ka hril hnuwa chuan min ngai tu fe hian a kha tokin min ron bezui reng boka accident ka to ni atangin ni thum lai aliam veta ka tho pui te kalaka an fela ka dam chian war ma chu office lama po min lo ol mai an poi ti lo thu an soya na poi mo le man mo thlak deu te ro in lama honin ha lo devin ka khoi ve bek theizel bok kalu in tuam bur po ka phel to a ma se phim khur devero alangai viau kalu ka tau kha anareu e ma ka thisen chuak na sabok sinen ngai ala o hlei thei meu lova lu hai deuh thut kala nei reng mai chuti ti lova chuan ka zia chove zel chu ani zanlamdar sari arik meu chuan kan kong ka hi tuine mo aron ki kara ka thil chan chu dain ka wa khon sak ngal thuaya chuti rualin ko hran me chein khom tan dara ri ngal tlang bok kongka ka hon ruala lom thu soina emo ngai dam dil na thingpuya in theyem ron ti tu chu Joshua nge yani nui sun hian kongka bula loading run le ngal lo lut ro ka ti rual chuan in chung lama chuan ron lut zui ve ngal thuai bok engei an zela ati chuan ka thato lutuk ka lo ti thuai boka thingpui chu han chuang la tlang nel deuh taka om hian ati ngal phat renga a teulo I thu chi a thingpui lam ngal ringot ania
daria ta chi ba ka chuang don lo ka lo ti ve vat boka Joshua ne na kan in mu rual deuh thowa in nel taka kan in bengal bor thei ngal hi amak vengot mai nau pan deuh laia kan lo in biak ve zau wang po kha ani mai thei in kom thin le in hre thin hi chu hun rei tak han in mu lo le han in kom lo nuwa pok han in muthut mai la kan in nelin kan in kom ngei ngala soi tur hi kan nga ngal em hi ani mai zela mi pa hi an ni ve thowangem le ka ti mai thin mei chi ero chu kan ni chiang bal eng ber moi tho tak bera Joshua chuan atia hei kan in chung pi som te ai hi health directorate ta khuan ka kalve a ani hi zun thlum na sa akal en kol lai renga nia phaila man renga ti pain kan tamtel sil chu ge sa ka chuang kai ngala mania kan school huya khan ka han kala ati chuan engei ti kalo ti vat kanau fa te ka han kal puilok mole ala pa ngai reng mole pa ngai ti ta ka kong tam takin ma chuan son to kan lu lai ngai tu kha chuan ma son ta kan ni ma se angai om du khop mai ati ngal siama a thu rima i local don te chuan ron soilok ve tur che nia lung oilo mel fe chuan ka ti lui ve de ngata I phone en lai hrema yang ala ti du chau le ngal ka phone ruma ka khuma ka da chu ka wala ngal wata ka buai e ma wangin phone ka kol lo ti po ka lo hrele to lo ka phone ka bi chuan number nga ya tangin voi thum miss call hi alu om chu ni in hi number mo Joshua ne na chuan pin dan na tanga chhuah pa chuan ka tia ka number te save du lo vela ni mo a o malom ti pa in a mu ya la ti soi lui kher le ngal save tur point ni number min pelo kalo ti ve kher boka kong ka in kigria wang chuan kong kalama ka phei zui le ngal thuai kong ka pui ka hon ruala ka ma mi pa wang chuan ka phu chiang lu tuk ringot sai sang pu yang ye yani phok fe hiana mi ta tak chuan ka mel ringa enge helai mun aron ti eng ti tura local nge mo ni le lo lut ro ka thin rim na bo to kha ron let le ngala lung oilo na hli rin min ron tuam ngal up ni ber hian ka ria eng wanga local nge ni le kan ina aron lu ruala Joshua lo thu mu rual chuan mit meng thip deuh tak hian min ron mel rama ke ro chuan ka ngai sak lo lui rama Joshua chuan alo hria ni om takani tlang nel deuh tak hian na lo be ngala sai sang pu e ro chuan ain sual pui chak mel hlia thin rim sa a local ni berin ka ria ni lo se hetianga om chan tur hi ka hrelo idam lo ti ka lo ria a topa chuan sai sang pu ya chuan ati chuak tange nge a o tuna chuan ka dam to e ka tim maya ani ka ring ti pa in min ron mel rula Joshua chu a mel le ru thina choukalama thingpui lum tur chuan ka phei san ta dai thingpui chuanga ka omlai chuan ka hnunga pen thoma wangin ka hoi chuak ngal ha a ka hnunga chuan sai sang pu ya chu a loading runa engma po a soi chuang lo min ti phulom hoi son pa chuan ka lo ti le maya so pa so tunge ya atia chu tiang helai muna in zo chi po wani ngal lo chuan a ka thian pa tin nung chon zong chuan ka changa eng tie thian pa atile muta a o a chuan enge modik lo om school kan kalpui thin ka tile a abula ka om hian eng wangin nge boruak hi a uap tak chur le eng wanga thok har sa ti em a om tlat thin nge ka ni ka hre thiam lo Joshua bula khan he tiang hian ka om mi a chuang si lo alo lu ma le alo lu nu boruak chu in thlau takan ni ringot enge lo ti atile a min lo tlo ti chin ka chang kan in ton dan kan in hriat dan ka accident to na chan zong ka hril chuan boina achuak mai donin ka hretlat eng wangin ngei dam lo ti soilo atile muta he pa hian enge ma soya tumle biak ngamina om lo hrim a thu tiam bo che tu zo ka ni a chuti chung chuan ka chanchin ka hril lo wangin a thin rim zo ka ala tang le ngal ama zok min hril masalo tu ni vereng sia enga nge ka hril ngotang che ka tile a no banin thingpui chu ka siam mola ka kuta chuan ron man chot mai
ka bial nu hi mi padang ne na chanchin an nei hriat ka du lovania ka chung te phei chuan hrelo se ka du le zual thu tak fe ati ta ka chuan zalo zeta nui halin amita tak chuan ka mel verana nang nen hian kan in ngai zong tak zete monile ti pal thil thu mai ani ka ti ve ta saka athin rim em zok chan hi ka hrelo keima zok hi thin rim tur ka ni reng sia in rem na kan nei hrevek atilea o ka ria nang ne na kan in rem siam na kha engkim ka ria I du lo ang bokin ke point ka du lo ka bial pa hian me chedang kopin hotel vela a hruai ti mi in an hriat le an mu ka du hau ulo ka chung te le ka thian te ngat phei chuan ka ti let ve saka engemaw soitum deuh nei ang hian a ang zuawa ma se a hnu lo ka chuan engma soilem lo hian a tho chuak le ngal hal idam love mokatia I lo dam viau zo ka nei hi in se ru trala rum zetamin mel chung hian ati zuya kon flor hakan la neyem solai thu choi bial pa mi usai sang puyan en khan in lan ye mokatia chouka ron lu pa in rin teila chuan aron tilang lang le ngal chouka aron lu ta sai sang puya lo oma mu phei chuan makati lu tuk chu a le hi a chhuah zui ringota a thil zon chu ala a chuak zui ngal nal engma po ka soi man lo sai sang puya chuan enge ngai tu ka hrelo a tho hala zalo zet hian anuya min ena a chuak zui nal le ngal ka chung ril tot lutuk chu ka thole ngal hol hola engma thleng lo ni om ang takin thingpui chu ka choi chuak le tange nge sitting room lama ka lu phei chuan Joshua chuan tunge a lo ti tareng boka mi pa ngai ta na che dan kha in zo lo na chi po wani su kapa case min chui pui tum bole ka ti chuan alu a buzui le nguta chui chuak thei ula ka ti khopasin atile a nia keipo in ka ti lom tam tak hi chuan boral to chu chuya tulem ni min ti sak thin ma se khang ming chiat na zong kha a boral hnu po hian ka pa hian phur turin ka phal thei lo wani khatiang mi kha ni ngai lova kha an rui hlo case kha tuna po hian ala kal renga ka hriat ruk dana ka pa kha chu a ve chau zok ni in ka ring baka ama thattu kha tu ber nge ka hrecha ka ni ka tile siama rin hlelin em thingpui in pa chuan atile a ai ma se sarkar lammi thil ti thei tak chuain rolani ka ring police evidence reng hian ka pa ko ka hriat ka du ber chu khamizan khan ka pa omna kha tu in nge hril ti kha ni a chan chu khatiang dot lutuk khan ka pa kha an puwa ka tile a ka thingpui in lai chu ka lem le khal dot mo Joshua bok chuan na ron ti vele a o khamizan khan drugs in petur angin an lo report ani ome ka pai ro kha chu ka birthday min man pui tura lo chho kha ni a alo chho ti po ka hrelo min surprise tum kha ni a kanu soidana chuan konga an lo chang ani ome ti chuan an soidan chuan khatia police lamin an lo chang kha ka pa kha an kap zui tamai ani ome an in chiama ka pa kha na ka let nuwa police lam khan an kap hlum ti nan soya ka tile a chu enge I oi lo na tak ber Joshua chuan a tile a chan chu ka pa in police hawa ka pan ti na silaya khan ka pa kut zia eng ma alang lova chu a hnu fe ya ka hrele a ma se chu po chu a hnu loka police lam khan an thup bo le a silai in ang chi a ka pa kut zia lan na in an ron thak ka tile a engtin ngian thak ti hriat Joshua chuan a tile hetiang ka soi chuak thei hi ka thol holin ka ria a chan chu evidence min hmule a hnuwa an lak evidence a silai kha in ang hleinem a rongai nang lo chung zong wang chuan ka pa thina khan thuruk in thupa om nge ti ka ria ni ka ti chuan Joshua chuan an luwa buzui ngat mai chuan ni chinami kha tu chi amo Joshua chuan a tile a case in charsania hemi chungchang hi a buai puya ka ti chuan a buzui ngata thian ka ngania pui theina che ka nei chuan ka pui em ang che Joshua chuan atia ka buve ngat bok kanu in khoma ron bang zuya kan pathum chuan kan in kom zui tareng atu ka chuan ka zia dewa wangin office ka kal le tange nge a
chun lama zualte kan office lama ron pheya an hospital supply chungchang vela documents ron ken pa in country lama kan in kombok in mukhati taka in mu chun hi chuan kan duam dun thei viawa trian te mu chak viau maila hun te kan nei tak thin lo wangle ma ni tu la kan tul hlom to wangin engma kan ngai tua thei to lova ma ni tan kan thok deuh mop to hi ani deuh ber mai eri kate andam thazel mo ka ma thingpui in pa chuan ka tia serai po tong thei chove tran to a kan eri ka po tu lai chu ain ti tlangwal thara nui hak ba chuan a tim maya ka ngai reu e ka mu chak top ka lo ti mai thung soilote anni po in ron len min dil renga lom ka pa la chuan a soi reng bok si che a usai sang pu yen chuan eng main la soi dun lovami kan thil chamin ron pek phei pa in ati siama ani ne na kan inkar hi eng ber nge po ka chiang to lo e taka jasua kha ka mu takasin ka ti chuan tu jasua mo alo ti ha a ngai tu nei ti riat takhian a hoi deuh ral Greenland school ami kha ka ti rual chuan aron phur hluta eng tin nge khoya oi ka mu lo na rei to lutuk nupuya nei to em ati ngal siama teulo min sutu kha ma lo mole ka ti chuan mo aron te chuak le tuara ka thian nu tong du deuh kha ala dang lam hlei thei meu lo chuan e he a chelo tol ti in ka mit sir rala min en pa chuan hey khati ngai tu su sai sang pu ya chi ngai tu ro ka ti kha atile maya ani hian sai sang pu yen kan chung chang hi ni tura angai nget tlat chu tiang chung po chuan ke point hril tum na ka nei lem chuang lo a chan po kan in kara hian thil eng po la thleng thei reng ani a chu tiang thil ani awang chuan thil eng ma chiang taka soi ve ka dik lo thei bok tu lam zok po ka ven thon anga ya ka thian thaber po ni se a huna lo chuan eng ma ka soi chuak thei lo e taka manzana min lo kol khan usai sang puya kha christinai bula lo ma lo oma ati chuan ka meng ngal kok kamit menga chuan enge mo taka om ti a hai bik lo ni che kang chu nang point hrelo ni mo ke ni point iwe satangin a lo let ti engma kan hrelo hrim alom khami zan khana ron ho thu ta sai sang puya kha ron kola hotel avakala lom ati chuan arukin ka kor mor chu ka mer zui wanga kein rin om takin kalo nga ka ani me chedang chu po christinai tun ma a boina nga ya bok mo ani kha ala mangai reng ti na em niang nge nia kan chanchin hi a hrezo ka sai sang puya nupui nei theireng din muna ading chu aron chuzui ta niang ti thlengin ka ngai tu ngal zut mai christi chu tuna kan ina om mek ka pa pian chamani trep to a om tlanga tum hmel zualte chuan atile maya eng wanga lo kir nge ni hriem ka tile a hremai bik lo sum don na chungchanga ni berin ka ria kan hospital neitu ni na hi ala nei na chena om ve boka baka khale chen kan nu le pa in fa angan lo en kol to kha ni hrim boka alo le chumak ka ti ran pa chuang lo zualte chuan atile siam Christina hian tun ma khan sai sang pui le sairin pui te inkara hian khi alo siam to thina zualte nen ngei po hian boina an nei to kha ni a sairin pui a chan lo wangin sai sang pui hi aron be se jok ti na em niang chung thleng po chuan ka ngai tu alo theilo ni e ani chu a mel thaina du oma thiam na sang tak nei nula in ring tok le ma ni in chom zo tak mai ma ni lu zowa kan tiang kha ni a sai sang puya mangai ma saber ani bok a mangai ma saber chuan keive angai zong a hun pai na le akal pa ngai zong mai du le mamo aneya a du anga man tangkai mai thei tu chu kani na ani kani reng to a tun thlengin kalan ni reng ta zel mi pa chu he tiang hi an ni tlat mei chia man tangkai na an nei to chu eng tiang po in thla mayan phal to ngai lo du mi ya lo chung po in an pot bet lui tlata an ngai tu na zat ve chi a po in khovela mei che lim ber angin mei che pakhat chuan siam thei chuti rualin
mana an mangai chia kha an ngai tu let bang lova pakhat laka chuti chung chuan rin om em anin ngai thei tho chuti lai kara meichia ve thung chuan mi padang zong hnolin chu mi pa chu a mangai thlata a to pa chuan na ina in chira voi sari athin lunga ti na chak nuwa po meichia chuan a voi riat na tan in fiam na na man le mai turin a in pele mai thin meichia hi zong min mangai lo tu apiang hi kan mangai zo ka ni hi ti mai turani in la in bele mi alovem ni zual te chuan atile a in betoa ni zanarun kala ka timaya kan chanchin zong ero ka hril du lem lo a chan po ka thian nu hi mania mo phurna ne ni to a chuta kara ke ma min ngai tu atlat turin ka du lova anun nuam le hadam thak chu apasan fanau nen hlim taka mang turin ka du ani ente amoni kha ila riem min ti chuan ka hriat zia thu in ka lo chang ngal thuaya mania Mizoram a hian ka hmu thu ta sin ati chuan phok fe in ka mel ngal ha chuan in bm engtin nge Erika ka lo ti wata in belo ka hmuna ama chuan min hmulovin ka ria athil chai mial pa chuan ka tim maya Erika chungchanga thuron soya nei lem inin nei ni ba kha soilovami ka tilea o kanin nei nia lekha miron pek bak kha chu engma soile lo lekha khan address chu oma sairin puenen an wakala ma se in kha lo ruak dai to a kan muzui le lo mania ka mu lekha ni mai atilea aril ruwa ha ti ka hailo zualte lau thong su pathian ilama atanga lom engki maria a peze langche pathian ron chung zelin o akut tel sakpa chuan ka tia karia sairin puya po ka hrilo ka mu suala ni karinga ma se ani nge chuan ka ria danglam to kumnga la ya liam ve ta boka ma se ama khani nge in ka ria ni engdang ani lo Erika hi ka ngai tu mani thok chu hal pa chuan atia lungai su Erika chu tu ma inan kut mor po inan tok hau ulowang ifa pa ni a ita chawani nangma mangai zoli fa pa ni ka ti chuan ka kut churon chelin a tho chuwa khal ibula ka hi chuan ka hadam vong thin nui suk pa hian atia keipo mole nui sak pa chuan ka ti ve bok kan cholna country na thian dunin kom lolu dun riel kan hmu chuan zualte nen chuan kanin ena kan tlei rol lai chumin ti hre chuak ngal zok lungan vati leng reu tak kan tlei rol lai kha o zualte chuan aron ti chuak sapa ningot mai Joshua te po mole kalau ti chuan kanin ena kan nui chuak dun hak bok chun zom le tur